Awle, hei 2014 Mizorama MP leh mla by-election ah chuan kan lut dawn ta a, hetah hian tuna UDF te hi vote nei tam ber record ah khan kan neih sa vangin tlin ngei kan inbeisei a, vote thlak taimak erawh chu a ngai a ni. tih ka sawi duh point pakhat a ni a. Tin chu lovah chuan Mizoram hian state kan nih hnuin rigging vawi thum kan tawng tawh a. Chu chu Sangka Zakua 89 Santosh Mohan Dev-a leh hetah Saikia te Governor lai mi zawng zawngin a kan hriat rapthlak tak mai a, a a ballot box a zuk fun lehna pei enge ni Puan pawh ina an fun hman loh khawp a, kan chhiar hnan. Zan khat chauh rikna hun an nei a, hmanhmawh bak lenga Governor in base a an rik tum kha a ni a. Tin chu lo chu 2008 ah a ni a. Tin chumi hnua tuna 2013 hi a ni leh ta a ni. Tichuan 2003 hi EVM kan hman tanna a ni a. Khatah kha chuan India ramah leh Mizoramah pawh EVM kha Rinhlelhna leh sawiselna awm hauh lovin mnf, MPC, ZNP leh Congress te khan kan hmang tlang vek a, tha kan ti a. Kha kha hmang zui mai ta lovin a thar ECIL ah 2008 inthlanna mi tur kha an zuk order a, chumi order na siamna company ah chuan khawih ching pen theih turin an rawn programme sa a, chumi kan hman atang chiah chuan kan buai ta vek a ni. Chu ngei chu 2008 inthlan khan kan han hmang ta a. Tichuan hei kan hriat angin Mizoram inthlanna election result ah chuan a tling tur kawktu chu postal ballot hi a ni a, za za chuan a ni lo. Amar chu tlangpui thu chuan a dik thawkhat a ni. Amar chu kan postal ballot record hi election department in an lo neih kim that lo avangin 1996 98, 1998 inthlan kha kan postal ballot record neih khatah pawh a lo kim chiah lo va, 32 record kan nei a, khami 32 kan neih record ah khan mnf leh MPC tang dun kha 24 ah kan chak a, chumiah chuan a takah khan 30 ah kan chak a ni. Kan kan chakna tak chu thum hnih a ni na, bial hnih erawh chu postal ballot record awm lohna ni vin kha kha chu thu dangah ka zawk dah a. Chumi hnuah chuan 2003 inthlanna ah khan mnf khan bial 23 ah postal ballot ah kan chak chung khan a takah bial 21 a la inhnaih hle a ni. Amaherawh chu 2008 Inthlan kan an kal meuh a lo danglam tak kha chuanin 2008 ah khan mnf khan postal ballot ah bial 20 ah kan chak a, a takah EVM final result ah bial thum ah kan chak a. Congress khan bial 13 ah postal ballot ah an chak chauh chung khan EVM final result ah an an rik tak tak kha chuan 32 ah an chak ta dawr mai a ni. 2030 ni kum a mi ah lek pek a chuan mnf leh kan thawhpui te kan bial 29 ah postal ballot ah kan chak a, chuti chung chuan EVM final result ah bial ruk ah chauh kan chak a, tin Congress khan postal ballot ah bial li ah chauh an chak chung khan final result ah khan bial 34 ah an han chak a, chu pawh chu an chakna margin kha A zatel a sang bi khan a ni ta duai mai a, khat atang khan mipui reng rengin EVM ah hian rinna kan nghat thei ta ngak lo a ni. Tichuan Pu Chhawn Thuama khan khami chungchang thua Pu Hawla sms a thawnna thubuai lo kal chho va, anmahni Pu Hawla khan case a siam a, tichuan chu thubuai lo kal a sawifiahna chu Pu Chhawn Thuama'n a rawn ti chhuak ta a, kha kha Zoram mipuiin kan han hriat chian tan na nia, kan phek buai zo ta, kan mang ang zo ta, vawiin nia hian Mizoram mipuite min ching mang ang ta em em mai a, thu dik rawn la chhuak rawh u kan ti ta a ni. Tichuan mnf pawhin High Court ah kalin Congress hi tlak tir vek ula keini min tlin tir rawh u kan ti lo. Heti khawpa rinhlelh awm a court tawng takin circumstantial evidence tam lutuk hi kan han thlir hian nula leh tlangval an che sual dun lai min hmu em ni, kan che sual lai min hmu em ni tiin min zawt se hmuh chu hmu lo. Mahse a nula rai tlat si a tiin. Tih ang chiah khan tunah pawh khang zawng zawng kha court ah khan a evidence a kha hei hi a ni tih zu phawrh lo mai ila a result en khan i a nih in a ni thei tawh lo reng reng a, a nula rai tlat a, chuvangin High Court hotute u, mithiam te hmangin min chhiar nawn tir leh rawh u tichuan hetah hian thu dik kan hmu thei ang kan tia court a kal ta hi a ni. Pu Sawnthuama leh Pu Hawla chuan anmahni case thu an kalpui. Amar chu chuta an inpuhna leh an insawiselna te chu Pu Hawla te hian an beihna keini UDA ringawt mai min rawn phek bei a, a Pu Chhawnthuama hi bei ngam tha reng reng sela chuan thu hran a ni. Chuvangin heng te hi keini kan khinna chu High Court a nia, an duh a nih chuan High Court a chhiar that leh an ngam leh ngam loh hi tunah zawh mek an nia, an ngam leh ngam loh chhiar that loh hi chhiar that leh hi rawn sawi mai rawh se tih a ni. Tin, chu lova point pakhat kan sawi leh duh chu i Pu Zira khan rigging a A, a rigging hi a lo ni tak tak a nih chuan keini kan bang ang a, a nih loh leh min puhtute hian lo dik loh chuan an ni bang rawh se a ti a. Keini ho hi banna tur pawh kan nei reng reng lo, kan tling ve lo, kan awm mai mai hi banna tur kan nei lo. Mnf atangin bang hrim hrim rawh u te min ti a nih loh chuan. Tin, rig ah hian ban leh ban loh lam a ni lo, Proof a nih chuan tan leh tan loh lam a ni. Kan bang duh, kan bang duh lo tih thei ni lo. Rik a ni a nih chuan a riktute chu an tang dawn khawp. Chuvangin ban leh ban loh lam question ni lovin tan leh tan loh lam a rik proof na hi chuan a ni zawk. Tin, chu lovah chuan Pu Ar Romawian Pu Lalthanhawla, Miss India ram Kristian ten kan thlamuanna a ni e an tih hi a zahthlak tawpin ka hria. Kohhran upain tap teuhin a sawi leh nghal sia. Vawiinah duh hunah Sunday School zirtirtu atang mai, a tukah coconut sawh keh leh mai, a tukah chawlhni chawhnuah pulpit-ah lawn leh mai, A dawt leh a chal hnawih sen leh mai. A dawt leh a Pathian nung Pathian nung ti zova ban sawm nei hma a puja leh mai. Pathian hian chal hnawih sen hi a haw lova niang bial 34 laiah kan chak ti zui. A dawtah kohhran rawn tul kan ti lo, ngai pawh kan ti lo, zu kan zuar dawn tia a kohhran nek chi leh elsen chi ringawt maia thusawi hi India ram Kristian ten kan thlamuanna a ni aw kawng lova a ni ngai dawn bawk hek lo. Chuven tunah chuan kan High Court te hian chhiar nawn min phalsak chuan chumiah chuan a dik tak chu inhnial ngai lovin a lo chhuak dawn a. Tuna Pu Chhawnthuamana a rawn ti erawh hi chu a hmahruaitu mipuite ngaihdan Min lo siam lawktu a nia, a ropui a that pawh a tha. Chuvangin he rigging hi khawvelin a an duh tawh lo, EVM hman hi keinin a hnukhawiah kan hmang a, a keini state te tak te chu kan information dawn dan chuan a titu te hi chu ka pu ti tawh suh u. Heti chuan tunlai khawvel thiamna hi a sang tawh a, zawn chhuah awl lutuk a nia kan tih pawhin heng te hian Hmanah 1800 ah pawh kan ti tawh a, an sawi nek nek a, liam mai. Tunah pawh ti leh ila, Mizo chu kan ngaih a sam si an sawi nek nek ang a, kum nga chu a liam leh mai ang, tih tur tih tur a ti roh zel a tin alawm maw le tia i ECIA la ho a thawk tu ten an ti e tih te pawh hi a rin pawh hi kan ring khawp mai. Amarcha takna erawh chu a lo lang dawn a nih hi. Chuvangin tun tum inthlanah hian Pu Romawia hi I kan vote ngei tha kan ti a, Pu CL Ruala hian mimal in sawiselna pawh kan nei lo, mi tha tak a ni. Amaherawhchu a hmangtute hmanrua an tang hi a hmangtute hi Zoramin kan kham ta em a, chuvangin kan paih hi a tul ta hrim hrim a ni tih hi kan sawi duh chu a ni e.